เฮียนตอนที่สมมุกมุปาโอ้เฮ้เฮียนอีกจิบละไม่รอยตอนนี้โอ้piliri po pur tura kan ra he athau de mo piliri po nào nè chị nhân so kan em po kan kala dia oh tuna ku chal ron ko tu ngai kha ni chuan ni jana khana zai kha e kan da to boka e signal that lo wangin line upload kim lo in lo endon ni oh guys hello like pero hian ấy là mà trả nó là phút này hian tra e ni te tuin nei lo te hi lo mai that tu na nia yang te an than làm mẹ lẽ min tin hian kana e ta hian ka chung le ko ten oma chuan a thren chu thil kan thian lak lo a style hi moi lo de ka le lam te kan hoi ria oh ti hian e ta hei pukan ku pa chung te ka kom thlang ten ni bok khai that tuk gol a tha e treu tu an di hi felania la ma ruai tu nia kan lo hre don nia oh hian chuan he ta hian ti hian ti hian kan buaya kan ti chomuk mai pi so bai ni guys jing khan ni hi hey am heli nang hian amam pu pa engkim hi chungri la po vacancy om tina ni chu oi pu pa son to te chung kwa happy new year hian फोकस करो वीडियो में आना चाहिए हे lam he kan ti ti a kan soi te tui tlang ni acha kiem tur khan acha lut to chuan he ten ma ba te chung kwan nia nau te khan puak sakria an fer lu tuan nu pai hian the to ban so ve chuan sa kan ai me khi pi biak moi vokani na tui heta thai he kan buai fatu hi kan buai ni tuka tiam blok nan tiang kan lia kain tha thiamang chuan ta hen ta hen pusire sate chung kuate he ti hian inkhom thalam pangte te han hello channel welcome guys chuan elama hian mikhol kan nei boka kanu pasang zo ma chuan chom nu lama son pu durga om boka pasang zo ma sarmon thu pui ro pui deuh mai nei kha pathian thai pui tia thu pui mangat sarmon hian kan ka var chome ka pisang boni hi puar to a he kham lela ma hoi dai mai lam hi asa ile lo len de ania picnicกันให้เทได้ngay chưa cọc mấy hả alo mong này chị thấy chuan sang đi sống đi vào happy new year hey đây ngay hey azam ang rang khop mai bui ka ra kan ti sama kan blok rama he kan hu tu pa felania sa siam te ka ma siam ni chuan ta izoli
ดิเฮียนส่วนเฮลำเฮอีกทีมเตเนียอินเฮาไว้จุน่ะปอยวิวอันมากะดิ้งเซลดอนส่วนอีท็อปไปนี่ส่วนแห่งลำสงฮีอี refreshment Dan dua tadi lah kelar berapa? Hello guys. Apoi mo le ni mu si chin ni lo asiam thiam lo ta cha aji no thak lor kha ni ma ya ke chu kan thak ve lo kan thiam chuan Bombay restaurant apo thok lak ve kan ni kan design he kan la ti lo ni ma ya mo asum le pai kan nei lo kan in design thri lo ma ro chu kan thiam na hi world class ani e kha mi lo ri sakula na kina in hotel apo kan thok thai min som du te nom chuan ka channel kal tlangin hian an tiang so USA ti so e kan how to pa ber kan leader ani kan how to pa kan leader ani chuan hela mi chu full moon kan ti lowang a thalo chun lai a chuan